a, amaherawhchu chutih lai chuan a ti lui emaw ka ti tep a, kan infiam uar deuh a, ka kha nerve that lo vang LRM atanga a chhuah hnu chho khan a shock zia ka hmu a, ka khawngaih em em mai a, heti em em hian a ni maw i lo tuar ruk tih hi ka phurh laiin a awm a. Chuvang chuanin ka rilru zawng zawngah ngaihtuahna amah hian ka seng a, i tawngkam mawi lo ni chu sela, Covid 19 chho te leh tun hma tang tawhin leh tun hnua han harsat pawn ni e, thian tha kan nihna khawvelah mimal ang pawhin engei mamawh tiin a changin sum leh pai mamawh awm ang chiah te kan inpui kan inpui thin a. Robert-a pawn a theih tawpin a pui a, chutiang chuan keini unau thum hi ih tumah inphatsan lo tur leh harsatna kan nei apianga a sum leh pai leh a thawmhnaw leh a bu leh bal ang chi ah te inphatsan lo leh in monitor ru reng tura thuthlung kan ni a, chumi vang chuanin ih rilru tak pawhin Hetia a han nat chhoh vang lai hian keima lamah pawh tla na em em a. Zaia hian ram mipuite hriat loh hianin depression nasa tak te ih anxiety kan tih chi aina nasa tak te hi kan hriat loh ah hian pindan rilah te hian mipui hriat phal loin a fate hmuh phal loin amah hian a tuar thin tih ka hre ru a ni. Chuvang chuan a bikin anxiety a nei nasa hle tih pawh ka hria a. Hetiang anga panic anxiety kan neih thut thutna hianin lung lam a nghawng zia pawh kan hrethiam ang a. Chutih laiin a nerve lampangin a lo pawt buai ve nasa si a. Hengte vang hianin kan leng a, kan inkawm a, khumah kan mu tlang a, hun hnai chho lawk kan meeting te pawhin a khumah mu tlang chungin thu kan sawi a, ka en vang vang thin a, ka rilru hi a hlauthawng reng a ni Zaia nunna chungchangah hian. Chuvang chuanin ka tawngtai pui a. Ka theih tawpin thlarau lam thil angah pawh ka venpui a Pathian hnenah. Mahse hei tunah ka hlauhthawn ang ngei thil a thleng a, kei hi ruang chunga tap thei ngai miah lo ka ni a, ka ṭah hun hi keimah ka awm hnuah a ni a, ka rawn thlen pawn tih ngaihna ka hre chuang lo a, ka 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 ni ruai a, ka aa ruai a ni mai a. Ṭah hi a chhuak lo va, amaherawhchu tia kan han awm hrang chiah a, amah nena kan hun hman, kan trio ina kan hun hman te leh a hla sak te leh kan hun hlui te han ngaihtuahin nakinah a hnem hlei thei lo khawpa ṭah hun hi keimahin a thleng ṭhin a, chu chu ka ṭhian ṭha tak tak te ah pawh a thleng vek a, ka chhungte ah pawh. Chuvang chuanin a hrehawm pawh hi ka ti a, ruang kil hi ṭap hawm hawm tura ngaih zinga mi ka nih ruala chung ruang chhung lehkha leh ṭhian ṭha ka lo chan tawh te ah hmel har vang lutuka kuang ka kil ṭhin hi ka inhrethiam ṭhin lo a. Kalkawngah te ka tap a, a ruang bula va thlen na reh a hul deuh thin bawk sia, tiang mi chu in awm ve tho ka ring a, chuvang chuan vawiinah pawh hei harh fim takin thu ka sawi theih phah zawk a, i kan zavaiin Zaia hi i tunlaia a dinhmunah te thil hrang hrangah hian A hriselna lo tla chhe pawi mai te leh a nun dan phung han hriat te leh amah ina YouTube channel a nei a, a vlog na thil hrang hrang han thlir te leh a testimony sawi te hmang hian ram pum hian a lainat a ang hmangaih a. Inkhawlam USA a nikum a ka zu kal pawn Zaia chanchin min zawt a, E khai, kan pui a ngai theih tawpin tan i la tlang ang u. Tiin mawi lo ni suh sela a dollar zawng ten ka thian te ka thei chin chin tiang khanin ka thawh tir a, a lawm thiam em em a mah pawh ih hei Pathian lamah hian a ding nghet a, tunah Sion Revival dil te. A tum a. Chutiang chuanin eng emaw chen hrisel lohna leh harsatna tawh thenkhat avanga Synod Revival ang zawnga rawngbawlna pawh tawp hlen phal lovin dil leh a tum a ni a. Chutiang chuan a inbuatsaih a, keinin Super Trio kum sawmhnihna lawm turin hla thar phuah leh ang u kan tih lai leh a celebration hi tlemin ti ropui ve ang kan tih lai te a ni a. Tin, chumi piah lamah chuanin vawiinah boral dawna ka rilru a awm reng, min hneh deuhtu leh ka thinlunga question awm zawka chu a boral hma a tluk hmaa a room-a tawngtaia a au chiam khan Pathian hnenah ropuina a lan leh Pathian a auhna kha amah hian hrilh lawk a thawktu a awm em? Keimahni hriat ve loh pindan phenah hian chu thil chu amahah warning leh last call kan tih Pathian ina a biaka a zu kohna leh hei inring rawh le tia a thlarau leh taksa thlamuanna tur atana a tawngtaina a ni em? Pathian hrilh lawk a ni thei angem? Khatiang taka thih hmaa pindana lo tawngtai nasa leh ni danga a tawngtai ang lo khawpa nasa a tawngtai a tih kha ka thinlung a khawih em em a. Tichuan a inthiar a, a tlu a, a fapain a va hmu a, a hmui a lo duk tawh a. A nihna takah chuan doctor te sawi dan chuan Hospital thlen hmain a lo boral fel tawh a ni a. Chutiang khawp a rang chuan a che a ni a, ka rilru in a boral hmaa Pathian ropuina puang chhuak a, Pathian hnenah lawm thusawi leh chibai bu kha a hun a chenpuite hriata a han hmang a, a han boral kha a thlamuan thlak hi ka ti em em a. Hei. Keini thian pahnih Robert-a nen bik chuan kan lung hi a la leng dawn chauh. Dik tak chuanin hei ka nu te, a hringtu te, a u u Muani te, heng ho ai mah hian a nihna takah chuan Robert-a nen hian kan lung a la leng dawn chauh a ni. Nichina biakina ka zai lai pawhin keimah zai kha ka ngaithla a. Min zaipui tawh dawn lo maw tih hi rawn lang thup mai a, kan zai a ho ngai reng reng tawh lo tur kha he lei dang chhung ni ah chuan ka thinlung a na a, hei hnuk ulh chun ka zai a, hei zan ina ka rawngbawlna ah phei chuan amah hriat reng nan ama hla phuah leh kan phuah ho te pawh sak ka rilru a, chutiang te chuan Robert-a nen hian E, kan hmalam hun hi kan hrilhhai a ni. E, kum sawmhnihna kan lawm turah hian zai a awm ve tawh lo tur leh engtin nge kan lawm ang tih te he thil ngaihtuah ringawt pawh hian ngaihtuah lawk ngam pawi har ka ti a. Inrin phak bak hian keini pathum inzawmna hi a thuk a, ka nupui nei nia accident a accident zo hospital ah Synod-a a awm laia hmaituam ber bur chunga min rawn zai sak hram hram hollow guitar nena rawn kal te. Kan rawngbâwl dan leh kan nunphung tam tak hi thil inang lo a awm avangin Thenawm khawveng intlawh pawh har mahna ka laiin veng hrang hrangah kan awm a, kan inhmu reng lo a, amaherawh chu group kan nei a, chanchin kan inzawt tlang dial dial thin a. Chuvang chuan tunah pawh hian e Pathianin min thlamuanna hi kan mamawh hle a chhungte, keini thian dun te tih hi kan sawi duh a, tawngtai pui pawh a chhungte Tiata in tawngtai angin in tawngtai pui pawh keini pahnih hian kan ngen ve mawlh mawlh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, Bawihte te pahnih chungchang han enin rilru a na leh zual a, Zaia hian Mawhphurhna hlen loh hi a hlauh em avangin a fate chungchanga sponsor, a fate sikul kalna tura sponsor a hmuh tak ngial pawh hi Pathian mualpho hlauin a hnawl a ni. Chuti khawp chuan Pathian ring chhan leh. Pa nih tling em em turin a fate hi a kut ngeia enkawl puitlin leh seilen tum hian chhel takin hma a la a, a tuarna hi kan hriatpui lo a ni. Vawiinah hian Mizoram hian lei arsi lian an her liam ta tih hla siam tura sawi ang khan lei arsi lian pakhat zinga mi kan chan a ni. Joseph Zaihmingthanga hi Zaimite khawvelah hian ngaihhlut hlawh zual top ten a eng lai pawh a lang a ni a. Music video thar neia thil ti chiamin rawn hit chiam lo mah se a awm mai mai leh a kal leh min an hmuh hian mi hlu a ni nghal a, legend kan tih ang hi amah ah hian a awm a, a ni bawk a. Chuvangin tunah hian a fans khawvel pum huapa kan zo hnahthlak te leh Mizoram pumpuia mite hi an trap a ni. Vel mekin an awm a ni. A thih thu hian second hnih thum chhung lek minute hnih khat chhungin Zofate khawvel zawng zawng hi a deng chhuak a ni. Chutiang khawpa mi ropui nih chu vawikhat pian manah thil awl ai a ni lo va, mi bik te khawvel a ni a, chuvang chuan mi bik vawiinah hian kan chan a ni. Chuvang chuan kan sun a tap te pawh ṭah chhan tling a nih avangin tap ula, Pathian ropuina erawh he thihna hmang hian rawn lang zel se tih kha kan sawi duh a, hei kan in hmu rei tawh dawn lo a, ka unaupa nen hian. Tawngtaina kan hmang ange. Lalpa kan Pathian kan khawvelah hian larna te hian damreina a keng lo va, hausakna ten damreina a keng lo va, hmingthanna ten Lalna ten damreina a keng hek lo va, rethei avanga thih hma a ni kher lo va, hrisel that avanga damrei a ni bik vek bawk lo va. Kan nunna i kuta awm hi kan ven theih piah lam thil lian ber a nih avang hian nangmah hnaia awm hi a va han pawimawh em? Tuna kan thlah tak Joseph Zaihmingthanga pawh hi a boral dawna nangmah hnenah pindana ring taka nangmah chawimawina a han sawi thawm te kha a va han mawi em. Amaherawhchu chu thawm chu fianrial tawngtaina a nei zo a, i hnenah chhungkua leh a hma hun tur te leh i ropuina te sawiin hlanin A tawngtai zo a, a inthiar a tlu a, ropuina ramah lawm luh niin, hi khawvelah ni lovin khaw chhungah tunah chuan min luhsan ta a nih hi. Lalpa kan Pathian a kalsan ta, a fate, a nute, a unaute, a thiante, Tin, Mizoram pum huapa mah ngaisangtu tuna rilrunna ngawih ngawih te hi Lalpa tunge inhnem chuang ang ti khawpin kan na a ni. Chuvang chuan khawngaih takin kan vaia hnenah hian Thlarau Thianghlim chuan a tawkin ro min rel sak ang che. Thihna avanga ṭah hi ṭah chhan a tlin em avangin khawhar leh lusun chhungte leh ṭap thei chu ṭap sela, Amaherawhchu Davida'n ka ropuina chu te chu ngawi renga a thut lo va, ka mithi ngaihna te chu lamna i chantir a, a ti ang khan. Khawngaihin he mithi ngaihna hi rei erawh rialtir lo la, lamna ah min chantir la. Nangmah chawimawina atan min lehlin sak ang che. Lalpa, kum tam lo inzui tawh kan ni a, kan inhre chiang a. Pathian thu Mizoramin hmu dik tura a duh min hrilh lai, a phaw vuak ringawt ni lo nun tak a tih a sawi uar em em thin te hi Lalpa a thusawi YouTube leh Social media a la awm reng te hmang hian heng a hnutchhiah a sul hnu ropui tak tak hmang hian khawngaihin chanchin tha hril hna thawh chhunzawm sak zel ang che. Amen. Tichuan, nangin tunah hian i hnenah i hruai a, i ke bulah a thlamuang tawh ang. Thinlung phang leh ngaihtha lo leh mahni inrintawkna pawh tla chhe rawk khawpin khawvel an chhe dawng chuan eng emaw chen a sawi sa a, a rilru a tihṭhaih a, a taksa a ti na a. Chung kara fate pahnih tana a ṭan hram hram dan te ka hmuhin ka khawngaihna leh ka lainatna mimal tak ah pawh kan thian tun Robert-a nen pawh kan sawi nasa thin a, theihtawp kan chhuah mihring lamah hei bak kan ti thei lo va. A tuar rukna khang zawng zawng kha vawiinah chuan dam hlenna in Lalpa mihringte tihdam ni lo, van tihdamna, dam hlenna, taksa tihnat theih tawh lo, thihna pawh thih tawh zawkna hmunah chuan hmangaihna phone karah i lentir tawh tih kan hriatin lawmthu kan rawn sawi e. A thi tawh avanga inngaihtuah lungpuam rei lovin a damlaite tana nun hmang leh ngaihtuahna seng tura Chhung leh khat te pawh min kai harh vat turin kan ngen bawk e. Heng hi Lalpa duh tak Isua hming kan rawn dil e. Amen. Amen. An en ve duh a. Tutel. Ai ai Live maw? Live. I lang ve nia ni chin. Cindy. Bye bye. Umm. Zan in program an nei vangin an haw hma a lo a ruang hi kan kil tawh a sawtah sawn mahse hei an kian ve kha ngai ta. Lo kal ve dawn. Thlalak. Naktuk hian rawngbawlna a zui tur ka ni a mahse tihian ani chu a kal ta bawk si a pawi khawp mai thlan lakpui dawn mek a then a hmeltha lutuk. Ni e ui i tha maw ui ka buai vel tuk a maw hei chhawng tawp bawk sia nak naktuk te kha zui tur ka nia maw a rawn bawl na ka pawi thei e chu chu lawm ka rilru na lutuk. A mak tiraw min chhung lutuk a naktuk dar 12 an vui ang indoor stadium ah tiraw sawtah ramhlun pawi lutuk hei heiha. Zan in lumen pui tur a ni a, naktuk a rawngbawlna tur te pawh chhingchhip a ni a, pawi lutuk. Pawi lutuk khi ni tawp mai a ni. Hei hetah hian usb te marble te thla an rawn la dawn a. Thla ka lak pui ve zuai ang. Hetah hian lang u min ta min lo ken ka lo ka lo en lo ve lawk ka lo en tel ve. Sentei te. Peka te a pawi em mai a. Ni e fate in khawngaih thlak khawp mai. Zan in tlaivar pui tur a ni a, i tha maw? Kan che ve tawh tho nang nia kan lo inbia a. I dam tha maw? A pui lutuk tur a ni maw? Naktuk te kha ka zui tur a nia maw? Naktuk te kha zui tur a nia chin chip a min rawn sawm a maw mah hian zai tur khan chuan project kan nei mek kan pahniha sak tur hla phuah maw? La phuah thar pawh chu chu hei min chhawng tawp ui ka khawngaih. Engteh a taksa chu la lum vek sia a a la lum vek nga tinge a la lum tur a ni. A la lum vek tunah pawh sawn chin chuan ai reilo te kan thu leng a maw chuan ka haw ang. Tunah dar nga ri tawh nia a taksa te saw a la lum vek a. Nia a taksa hi la lum tha khawp mai ui a awihawm loh khawp a thi tih hi a awihawm loh zawk pawi lutuk u zaia phei hi chu ka tan hian a hlu tawp bawk. A biang duk saw insawh na aniang. Nia. Zan dar hian ui ha ka van lawm a ni maw ka van lawm em em lo ngaithla ziah rawh aw min thawng tawp a u zai hi tiraw. Chu naktuk te pawh kha rawngbawlna a zui tur kha kan ang a hi min rawn nizan pawn kan inbe reng a kan la inbe a dar sawm chhingchhip ah khan ania maw chuan min rawn pui rawh a tia amah nen hla tur vel te pawh maw kan buaipui mek amah hi phuah thar ber ania mahse chu chungte pawh chu demo min rawn thun a nizan te pawn maw. Ka ti ka ti puitling mai ang em tih te ka ngaih ka hei hrehawm tawp. Vanlalpianga. A taksa hi la lum chiah. Zai a mak em mai a. A fate hi pawn lamah an awm aniang a ruang an kil rih lo va. Chuan hei inkhawm te hun dawn sia zan in zan inah then an haw a chuan zan in tlaivar pui tur a ni a naktuk dar 12 ah vui tur a ni a. Chuan kan dah hriang a thla kan lakpui ve nge naktuk lamah aw ka rawn live leh dawn nia.